Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin tuk thar chibai kan buk leh vek a che u. Tukinah chuan Lalpa nghah tih chungchang kan zir ho dawn a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. Psalm number 37 chang sarihna. Lalpa ah chuan chawl la, amah chu nghak fan fan rawh. A awm dana vanneihna dawngtu avangin intulung ngai duh suh. Ngaihtuahna sualte puitlintu avang chuan. Ringtute hian harsa kan tih ber leh kan theih loh ber te zinga mi chu Lalpa nghah hi a ni. Chhanna hmuh vat vat kan tum a, a chang chuan kan nghah chhuah peih thin loh avangin buaina kan tawh phah rak rak thin. A chhan ni awm anga lang chu Pathian nghah awmzia kan hriat thin loh vang a ni. Pathian nghak tih hian Lo chawl veng veng emaw, lo thu thluanga min thawhsak hun lo ngaihchan hi a ni lo va. Lalpa nghak tih awmzia dik tak chu Davida nunah hian a chiang khawp mai. Davida hi Bible-ah chuan Lalpa nghak nasa ber pawl a ni a, mahse Lalpa a nghah lai hian a awm mai mai hauh lo. Pathian a au char char a, a fak thin a. Pathian kha engtik lai pawhin a zawng thin. Psalm bu-ah hian a inziak hnem hle nghe nghe. Lalpa nghak kan tih chuan bang lova tawngtai tih ten emaw, beiseina tur a awm loh pawn a beisei tlat a, Pathian fak a bang chuang lo tih ten a sawi thei bawk ang chu. Lalpa nghah awmzia hi kan hriat loh avangin Pathianah kan hel phah fo va, beiseina Pathian a nih tih hi kan theihnghilh lek lek a, kan tum dan leh duh dana thil a lo thlen loh chang phei chuan kan vui leh nge nge thin. Lalpa nghah ai chuan nghah loh hi a hreawm zawk tih kan hria em le? Kan nghah peih thin loh avang hian harsatna kan tawh miah loh tur tam tak kan tawh phah thin. Lalpa nghah hi harsa anga min thlir tirtu chu kan rilru hi a ni a. Kan rilru hi kan thuhnuaiah kan dah loh chuan khang kan sawi tak te khan chawp leh chilin min hneh nghal mai thin. Kan nghah hun chhung hi a rei angin hre thin mah ila, a kalkawngah hian Pathianin thil tam tak min lo zirtir thin a, chhelna te, finna te, hriatthiamna te, Pathian hlutna te, Pathian mawizia te kan lo hriain kan lo neih phah thin a ni. Rei deuh mah sela, a hlutna ngaihtuah chuan nghah hi a phur awmin hlimna min petu ah an lo chang tawh zawk a, thlemna te hian ei tur min lo pe zawk thin a ni. Lalpa nghak fan fan turin i thinlung Lalpan buatsaih sak che rawh se. Ngaithlatu zawng zawng te Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Amen.